Jennifer chu New Year ka chengin thon thu to ziah ka eizong ṭhin ani a lekha buro puizok zia tumin a chena khopui boruak khulum kalsana zin chuak atum bok khopui dai fem lampan chuan akarin a inkhal chuak ka mipui zi khut khut na mun chu kalsanin lekha bu thatak zia atum bok ole video hi likein min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo shram ang u Jennifer chuan gas station thlengin petrol thun atuma gas station ngak tu Johnny chuan thataka lo bia in a thian te pani Stanley le ND te chu abula lo om ve in tlangwal tlong ol le na nei lo an ni bok Johnny chuan petrol chu thun sakin Jennifer kalna tur chu an zota Jennifer chuan an hmaloka cholhmanna in lama akal tur thu soin luikam vela chuan le khabu thatak zi atum thu an hrila Johnny chuan an khuale a chevel chu anom zia thu hrilin ziak mi tan chuan pan nge chi ani thu an hrila chol hun nuam taka mang tura hrilin le khabu thatak ziak turin an fuya Jennifer chuan kalsanin Johnny chu tlangwal nge pa ani a hrelo bok Jennifer chuan a cholhmanna in tur chu thlengin a thom novel chu thatakin a Khawvela podoa chuan pistol mu in venana anda ani an ring maya cholhmanna in chu a re baka le khabu thatak a zia theih nge a in be sei bok a kongka chu mi hian ron kikin Matthew ania Matthew chuan eituron deliverin dora na thok ania Jennifer chuan lo chon vatin Matthew hi mipa ngai phazan lo mi hui phai do ani Jennifer nen chuan in bia in Matthew chuan bialpa anei le nei lo an zota Jennifer chuan bial patam tak anei thuwa changin Matthew chu thatakin abia a Matthew po chuan ngaina viawin Jennifer chuan khopuya tanga ron kalani thu an hrila Matthew chuan thiana tana somin Jenny po chuan thian an ni to thu in a changa Matthew chu apple ei tur an pe a Matthew chu lawm viawin nula khohar Jennifer chu akal santa ani Matthew chuan a thian te va mu in Johnny te bula chuan Jennifer chungchang chu an soya atete alen thu hrilin Jenny po chuan angai zon ve thu an soya Johnny le a thian de chuan Jennifer chu chelo an lo ti ve thowa wangin nula in fian rial taka khosa chu chai boy an chak pha ta ani zana niya Johnny le a thian de chuan an khua a khopui nula ronjin Jennifer chungchang chu an soi ho le a nula mel tha le rim tui an mu khata wangin khopui nula chu an lom rovio maya Jennifer chu a mel that ba ka atok che in a piana nala ano te chobom de chu lian viawin Johnny le a thian te hian hute an loma nute lian an lom na chan chu an faten nute tui an la ring dona an fate ma khu an ngai wang ani ve bok thingtlang tlangwal tan chuan Jenny te ang han suang to chu an thlen san ber ani ber mai Matthew chuan Jenny chuan sum le pai anga arin thu lo soi ve in a hlo pa ngai aya tam tips a pek thu a lo soya Jennifer chu hriat chen zual zel an chak tlang ani atu kania Jennifer chuan longleng chu khalin khuwa alum boka silfen mumal po in bel pe lovin tholeng theyang berin a oma luikama chuan thon thu a ziak bok a thon thu zia a rilru a pek lai chuan Stanley le ND kha longlengin an ron kal ve a Jennifer chuan a ban lo vain tlangwal fel tak an ni a renga mi khwal mai ani awangin tual chung tlangwal lo biak chet chu adu bik lo ND te thian dun chuan an mel dik lo viau maya Jennifer po chuan an mit meng chu lo chiar thiamin a omna mun chu akal san ngal vata tlangwal tlong ol chainom na mai mayatan a imphal bik lo zana niya Jennifer chu khuma thumu in le khabu a chiara ril rupetaka a omlai chuan
pon lama thom a hreta a thom hriat chu eng chiange ani fiatumin pon lam chu an endika pona chuan chuakin thom chu a re ngal maka ngai that lo na pakhat ma nei lovin mut zai a rel le ta ani atu kania Jennifer chu longlenga chuan chuang le in thamuang takin a oma endi le stanley kha ronkal le in an ron chai boya Jennifer chuan theito pa lo beilet ve in rang takin atlan chengal vata endi te thian dun chuan zuin Jennifer chu atlan zela gas station ngak tu Johnny Khan ron manin Jenny chu an phela an thian zaho chuan du tho taka stratu tin amal te in an pawngsuala Johnny chuan Matthew mi ang vaklo kha kovin pawngsual tir ve an tuma nima sela Matthew chuan pawngsual ve ngam lovin Jennifer chu damin an chuata ani Jennifer chuan ruakin achol manna in lam chu apana kong laka chuan Johnny te thian ho khan ron chai boi le in an pawngsual ron le a an du thoba ka tlangwal tong lo an ni boka Jenny chuan tur topin lungpui chunga chuan thi chongin an hu chiata ani Johnny le a thian te chuan Jennifer chu hosanin a ke korte chu luya an paisaka a longleng po chu nu kho in trum ni zet an pawngsual to awangin Jenny chu adam chu an ring to lo Jennifer chu ladam ve trokin achol manna in chu thilawa ruangin athenga police khola trampui dangena tumlai chuan Johnny le athian te khan ron man le in Jenny chu an soi sa hrepa Matthew chu hrai ruin Jenny chu an pawngsual lui tira Stanley chuan soi sa hrepin Jennifer chu a chaw viau maya a thian te chuan lo dangin Jennifer chu tumthum zet an pawngsual ron nu chuan an kalsana Johnny chuan Jennifer chu adam kho chuak ani chuan jail kan tang mayang ti in a thian te a hrila Matthew chu Jennifer that tur chuan chemte nen in chung lama tir lu an tuma Matthew chuan hre viau ma se a thian te chuan an ti lui tlata wangin Jennifer that tur chuan in chung lam apan ta ani Matthew chu chemte nen in chunga chuan aluta Jennifer chu thatumin a that ngam thlot lova a chemte a chuan Jenny thisen chu tatin a thian te pula chuan a tha thu soin a bum veka Johnny le a thian te chuan Jennifer chu a thia ngain ngai thatakin an kalsan bok Jennifer taksa chu ana chuak veka in bual fain damdoi a mu ang chuan a in en kola muha damin ama pawngsual ron tu te chu a hlau viau maya ho tura chakna ala nei lo awangin zoi takin amuni leng zan khuwa top mai Jennifer taksa chu ron chaktranin apa ngai to viau maya a le khabuzi ampo thlirsak te chu rem khomin ama pawngsual tu te laka phubalak chu atuma pistol a mu kha hre chuakin Johnny le a thian te chu amal te a da that atum bok Jennifer chu biak ina kalin rilru le ti takzetin atong traya ama pawngsual tu te chunga phubalak atuma wang chuan pathian hne na ngai dam adil lok ani ber mai Jennifer chuan Johnny kha chuizuin an in lam apana Johnny chu ral khata tanga thlirin nupui fanau nei ani ti a hre chuaka ruah manna fel taksiamin Johnny le a thian te chu amal te a tha atum ve bok Johnny le a thian te chu in mukhomin police lamin ruang an char thu engma an puan lawa wang chuan an ngai a thalo viau maya Jennifer chu Matthew Khan a that lawa ngain Jennifer chu a thile thilo fia tumin cholmanna in lam chu va endik an tumbok Stanley le endi chuan cholmanna in chu longlengin an pana Jennifer chu mu in ala dama wang chuan an thinrim viau maya an thian te bula chuan kir le vatin thil om dan chu an soi zunga Matthew chu soi sakronin Jennifer a tha lawa wang chuan an thinrim takzet Matthew chu an kom du to lo thu hrilin an thian zinga ta an bana Matthew chu an bul hnaya om to lo tura hrilin an bo ta ani
Jennifer chuan Matthew a thawna dawr chu kholin eitur amamo thu soin a chena address a hrila Matthew chuan Jennifer thil order chu deliver tumin a hlau thawng viau maya chemte chu pai ru in a thiante lung ati oile nan Jennifer chu tha atum ve bok Matthew chuan abung ruan nen Jennifer omna lam chu apana Jennifer nen chuan in mu in Jenny chuan Matthew chu a chai buaya in stratu tirin Matthew chu athata aruang le cycle chu tuya pai bovin Matthew thona dor chu abia a engthilma anron deliver lo thu hrilin atual thana chu thup bo atum ve ani Jennifer chuan Johnny chu va mule in aril rungai tu na la peng turin a chai buai le a Johnny chu ti zau thawin in stratu tur chuan an soma Johnny po chuan lo du ve main bi pa easy tak ania Jennifer chu zuin mun re lam an pan ta ani Jennifer chuan asilai chu phor thutin Johnny chu ka antuma Johnny chu asil fen phel sak vekin tha atum bok Johnny chu loin soi fe in Jennifer chuan angai dam thu an hrila Jennifer chena lama chuan kal dunin saruakin anin bual duhna Jenny chuan a Fernando thanglai chu in a Christian chung kodin na tur chu an tan saka Johnny chu chuasanin a thi hun a ngak topa ama pawngsual tute chu dim atum reng lo Johnny chu a borala Jenny chuan basement lama aruang ada thabok Stanley le Andy chuan an thiampa Johnny chu mu tur a om to lawa wangin Jennifer cholhmana in lama chuan zon antuma Andy chu chukin Stanley chu longlenga achuanga Jenny khan ron be thutin Stanley chu longa trangin anem tha a Stanley chu kalsanin Stanley chuan a thiampa Andy puina chu an ngena Andy chuan puingam lovin Jennifer chuan Andy omna lam apan le ta Andy chuan lo be ve ma sela lotling lovin a hrei a hlowa a thiampa Stanley omna lam chu panin Jenny chuan a longleng hmanga chai buai atum ve ta Andy chu a hnungzang a chekin a that ngala Stanley chu chai buain Stanley chuan ngai dam an dila Jennifer chuan ngai dam du lovin Stanley po chu a longleng hmangin a that vele a ama pawngsual tute chu that vekin phuba alata ani